Awle, tun tum video ah chuanin ah kan politician te tawngkam mak leh nuihza thlak tak tak te kan thlir ho anga title a kan hmuh ang hian maw. Engpawh ni se hei hi kum ruk liam ta mi kha ni tawh rei tawh veng veng khawp mai a, eng nge an lo sawi reng tih hi inthlir ho teh ang. Vai kan phih a, vai towel kan inhru a, vai ketlin thingpui kan chuang a, vai noah kan thli a, vai chiniin kan thlum a, vai thir velah vai telin vai dal kan kang a, vai chiin kan al a, vai khukarin vai buhfai kan chhum a, vai buhtleiin vai thlengah kan khawrh a, a tawpah Mizo ka a lut hram a ni. Chuan Kuang leh a vuak chungah chiah kan la intawl ve. Tute an nih pawh ka hriat lo. Zoram dung leh vangah kei te lu tana thih ngam tam tak an awm laiin ka thisen zawmpui te kan party mi leh sa ni lo kha engah mah ka ngai lo. Tuna tawngkam tak khi a serious viauin ka hria, kan party mi leh sa la ni lo chu engah mah ka ngai lo a tih lai khi an lawm a nui dar dar tak na a. Enge party in duhsakna lampang rawng kha kai deuh lek lek em aw chu a tih theih a, engpawh ni se a tha vek tho e. Ka ni fanu ngei pawh PC a nia, Thingdawlah thu kan khua a nia. Ka pi leh pu te hi Thingdawl lal an nia. PC an ni vek a ni, Sailo an nih vang nge ka hre lo. Ka ni atangin pasal nei te an rawn duh a, ka phal lo. Hun lam hi Congress in kan in tangin pasal nei tum lo. PC in an rawn nih nasa tur ka hre lo. A chhung leh khat te pawh kha PC party ni vang khanin an in atanga pasal neih kha phal lo tawp mai nia. Engpawh ni se kan ngaithla nawn leh ang hei hi. Tute nge an nih pawh ka hriat lo. Zoram dung leh vangah kei te lu tana thih ngam tam tak an awm laiin ka thisen zawmpui te kan party mi leh sa ni lo kha engah mah ka ngai lo. Ka ni fanu ngei pawh PC an nia, Thingdawlah thu kan khua a nia. Ka pi leh pu te hi Thingdawl lal an nia. PC an ni vek a ni, Sailo an nih vang nge ka hre lo. Ka ni atangin pasal nei te an rawn duh a, ka phal lo. Hun lam hi Congress in kan in tangin pasal nei tum lo. PC in an rawn nih nasa tur ka hre lo. Helai hian BPL buhfai chhe lutuk an rawn sawi leh a, hei hi Pu Speaker a chhia mai pawh ni lo, ei chi pawh ni lo hrim hrim a hei. Zo Zo nuam BPL buhfai lak a nia hei, i han thlir nakinah i thlir atan i thlir phak loh pawhin Ka rawn pe phei dawn che nge, ka rawn vawrh darh mai. A nula lam te chu kha tih lai chuan ngaihzawng te chu kan nei dem dum vek a. A nula lam te chu kha tih lai chuan ngaihzawng te chu kan nei dem dum vek a. Eng nan han ti leh a, kan CM in ai eng a sawi mawi lai, Kulikawn nu in a lo thlir fuh. Oi ar oi ka. Tuna mi khi chu ka en tawh mahse he video kher kher hi chu ka en ning thei lova ah a thusawi khi eng nge comedian search ah te tel se a thleng sang viau chuan ka ring a ah mahse tuna mi erawh khi chu congress party a pu duh pu duhawma awm lai kha a ni maithei a engpawh ni se kan ngaithla chhuak ang bulldozer ah thingpui fe lo thei tih vel a sawi na khan in ka hria. Rei khi te ai eng a ti let tawh a lo ti. Chuanin point pakhat kan sawi teh ang. Mithiam te hian mihring hi chi thumin an thliar a. Mi ang pangngai hi normal an ti a. Mi ang lo hi abnormal an ti a, mi ang ni bawk si lo, ang lo ni chiah bawk si lo. A inkar ami hi not normal an ti a ni. Not normal ho chu an hlim thei em a, an hrisel duh zet mai leh nghal. A hetiang lam han kan sawi chuan ka mitthla kan siam hlui kha lo lang ve mai mai thin. Tu ka tih bik na mah ni lo a nia. Lehkhabu pakhat a awm. Pu Hawla meuh pawh a mittui tla phungin a nui ania khi. Kan comedian tam tak te hi kan Chief Minister kal ta ah Pu Hawla hmaah hian fiamthu an thawh ta se chu khitiang hian an nuih tir theih kher pawh hi ka ring lo a. Ah comedian search ah te hian tel ta se la sawi tak ang khan a thleng sang viau mai thei ni Pu Dawma hi. Tih bik lam a ni lo a nia. Lehkhabu pakhat a awm a, Vision Statement. Mau tamzia hi session-ah vawi thum a sawi bawk a. Kan ram mau zawng zawng hi ka chhut niap niap a ka chhut chhuak tawh a ti a. Matric dawn Maktaduai hlir 25. A awm a, tuna ret ang hian kan hralh chuan aw mak ta duai, matric ton mak ta duai hlir a tlu leh ding aw 25 a awm a, a ti. Hei hi tuna ret anga pawhin hralh ta ilang Mizoram ina Kan buhfai mamawh kum 200 chhung chu a lei thei a ni tih. Chu chu kei kha ka ding ta vat a, e a va thlamuan thlak em. Ho department dang zawng zawng hian an hna hi dah tha sila, kan vaiin mau hi buaipui ang u ka tia, an haw leh si a. Nichina thusawi te pawh kha a tawk tawh tawk tawh, thu tawh rawh an ti aw, in lehkhabu siam ka chhiar mai nia pakhat mah ka belh hleinem, kei chu ka lung a ti leng tlat, a thluk hi siam ila khawhar in a i sang buk a tia. Vawiina ka sawi thei vek a nia Assembly proceeding ah. Mau chungchang a sawi zel a. A chik a chik na khawl hi kan mamawh a ti. Calcutta ka kal a, Calcutta mau chikna khawl siam dan ka hrilh a, an siam a, Gauhati a rawn thleng nawn hnai tawh a, tun kar a rawn thlen ka ring. A nawmamna kawl pawh kar leh a lo thlen ang tia ama duan vek kha a ni a kha kha. Bulldozer te chi tlang a lawn thei. Ama duan vek kha a ni a kha kha. Bulldozer te chi tlang a lawn thei. Ka hriatna chu Ngopa ka kalin a nia. Nilo an kal khalh a, public zawh khan zawhna khan a nung a min rawn zawt ta a ni, pa fel deuh mai hian. Hei thingpui ching kan nia, ani hi a lo kal a, bulldozer tlang a lawn thei ka rawn peng chunga terrace a la eng a. Ngil takin tlar niin thingpui inching ang a, a laiah kar awl thingpui sihna khawl leng tawk chiah in zuang ang. A sih hunah chutah chuan khawl kan dah ang a, a hmena in hmet anga keuh a ti anga a fil phei vek mai ang. Chutiang khawl chu awm reng reng an lo ti a, e kan ram lal berin a awm a tih chuan a awm ah ngai rawh u. Amaherawh chu han ngaihtuah teh u, thingpui hi a zik no kan lawr a ni a, A fil phei vek ri bawk kha chuan a thliar a buai thlak awm ve mawle a ti a, hei an ngaihven zui ta lo a nia tun thlengin an la nei lo. Dungthlanga ka han kal leh a, min lo kal khal leh a, hall ah zawhna min zawt leh a. He kan CM a lo kal a, sap thei ching theuh ro a rawn ti a, sap thei sawrna khawl kal thei ka rawn peng chu a ti a. Engtin nge a sawi ka ti a, a lo hunah in huanah lo kal anga a sawr zung zung anga a sawr zia piah leh huanah a kal phei zel ang. A awm em an tia a awm a ngai ro ka ti leh ni. Vawikhat leiver ang buaipui lai khanin officer ho zinga hruai ho khan a kaw zawn kha chu an hmu khaw ve rul zel mai a. A vul viau mai a leiver kha. Khuar van lawm a rawn ziak ta a, chanchin buah Kulikawn atang chuanin Bawngkawnah chuan lo verh ta pawh ni ila, Kulikawn pa hi va kal ta ila enge kan va ti ang? Kan kal duhna laia kan pel vek dawn a si. Mla kha en teh u. Mla 22 atangin pathumah an tla a. An tla nge sang em em a an insawhsil em em mai a. A tuam dam nan Mizoram party-a Elected OP ngah ber an ni ringawt tawh mai ni tunah hian. Ngah tak an ni. Khami mla pathum an nei pawh kha tihpalh thil niin ka hria kei chuan. Uar thlak ti love, Democracy ah chuan hei a kal dan pangngai a nia, vawiinah roreltu kan nia, a tukah roreltu kan ni lova, chutiang chuan Democracy chu a kal dan pangngai a nia, tin chutah hei kan thawhpui te pangngai an nia, chuvangin a lawmawm ka ti a, ka lawmpui a, ka congratulate a. Chumi entir nan chuan Mizoramah hian tun hmain an ti tawh em ka hre lova Chief Minister hmasa ina Chief Minister thar zawk swearing in a han telpui a khat khawp a, keini tan chance tha a ni e ka ti a, chuvangin lawmpuina entir nan swearing inah pawhin kan telpui a ni e. I ti lawmawm hle mai a, i bial hmun hniai dinga in tla ve ve mai kha mi pawn mak an tiin ka hria a, i surprise ve hle lo maw? A, a tirah chuan ka surprise a, amara chu Mizoram inthlan pumpui trend kan enin surprise lei thei pawh a ni tawh lo va, a sang tel khan kan tla duai duai mai sia, a tlinga kha a va mak ze ve tih zawk tur a ni ta, chuvangin a tlakpui kumah chuan ih kan tla turah ka ngai a, ka surprise hran ta lo ve hnuah chuan. Kum sawm chhung i sorkar chhungin hna tam tak i thawk a. Theitawp chuin hna in thawk a, khang i hnathawhah khanin tun ministry hianin chhunzawm ngei se tih i duh langsar zual deuh te min han hrilh thei em? Tun ministry hian chhunzawm se la ka duh a chu hei pakhatna chuan kawng siam, road construction, te tin chu lova mipuite eizawnna tur atana sum chang thlai hei sap thei te, bamboo te, tin grape te, Red oil palm te tin agriculture lampanga hmasawnna hemi keimahni leichung hausakna hai chhuahna hi heng hi a ni. Tin chu lovah chuan kan health care scheme hi chhunzawm thei zel ni se a tha ka ti khawp mai. Khat ni tak maia in han tlakna chhan a kha a nia, kan inrinsiak a ni ta ber mai a, enge ni a chhan ni thei ang le? A chhan hrang hrang rin dan te chu a awm thei a, amaherawhchu a kum sawm an sorkar tawh si chuan mipuiin an beisei a chu hetah an fairel bel direct a thleng nghal tur an lo beisei tawh a, infrastructure in a la thleng pha si lova, production side kha processing Khawl a siam chhuahna leh marketing nen a la in link lo va, chumi inkar gap ah chuan a kum sawm kan sorkar tawh a hei kan la nei si lo tih lungawi lohna kha a tam avangin Pu Hawla te sorkar hmasa kum sawm an nih hnuah an tla ta vak ang khan keini pawh khami kar processing leh production inkar gap la awmah khan mipuite nen a la thleng hman si lo va, khatiang chiah khan keini pawh a bul berah chuan kan tlakna pakhat niin ka hria. Hei an tling thahnem khawp mai, 32 ngawt mai an tling a, helai hianin he sorkar lo kal chho tura hi eng angin nge beiseina i neih ve dan hrim hrim kha min han hrilh teh. A tuna kan Chief Minister Pu Hawla hi kum sawm chuang Chief Minister lo ni tawh a nia, a experience em em a, Mizoram rorelna turah te. Chuvangin a hun lai pawhin harsatna tam tak a lo tawk a, keini hunah pawh harsatna tam tak kan tawk a. Chungte chu hre rengin Mizoram development tur atana theihtawpa hma la tur an ni a, chuvangin hlawhtling tak leh tha taka kan hna an lo Lo thawh ve tawh te pawh a chhunzawm tlak tha ni an hriat te chu an chhunzawm ngei pawh ka ring. I mipuite i ti teng, i party mipuite nangmah tantute khawngaihtu tam tak an awm a ni. Khang ho hriat atan khan eng emaw tawite han sawi chhuak leh ta che. Ai, kan mipuite min vote tute zawng zawng sorkarna kan beisei beisei a. A theihtawpa lo tan la tan lo la tute hi sorkarna nei lova hetianga kan han tlak takah hian an khawngaihthlak ka ti a, lainat pawh ka lainat a, chumi rual chuan lawmthu pawh ka hrilh duh a, theihtawpa democracy practice atana an theihtawpa an lo tang a, tun inthlana an lo bei kha lawmawm ka ti a, amar chu kan lo tlak takah hian pawi ka ti a. A ka tuar pui a, amar chu lehlamah phei chuan he thil khawp a beitu a kan mipuite hi lawmthu ka hrilh duh a, amar chu chuti ruala ka hrilh duh chu democracy ah chuan heti ang hi a nia, kum sawm kal ta khan hei Pu Hawla sorkar hmasa pawh kha tun ang deuh thaw hian an tla duai duai a, tunah keini pawh kum sawm a lo kal ve leh kan tla ve leh duai duai a, khami ka history chu a rawn in repeat mai a, heng hi Pathian remruatah kan ngai a, chuvangin. A miten rilru na lutuk a ti lo turin tha tak leh thiam taka sorkarna hi cooperate tlang turin keinin a kan tum ang bawk hian mipuite hian hrethiam se ka duh khawp mai. Tuna intlak heti taka intlakna hian a mimal takin mawhphurhna i nei ni inhriam? E nei teh lulei a bul ber mawhphurhna chu keimah ka ni. A chhan chu hotupa ber ka nia, party a hotupa ber ka nia, sorkar a hotupa ber ka ni a, a mawhphurtu number one ka ni e. I quarter a banglai chhuahsan tawh em? A, hei ka chhuahsan dawn a zanin atang hian he kan kalsan ang chu ka ti. Lunglen thlak fu lo maw? A, lunglen thlak e, kum sawm lai lo awm tawhna an kalsan chu lunglen thlak e. A nih leh ka lawm lutuk aw, an lawm e. Tikhan kan en zo ta a, ang tawngkam hit tak tak te pawh an nei a, ta a tawp a pu Zoramthanga thusawi taka kha chu hit na vak pawh ka hre lem lo a, amaherawh chu kan sawi belh duh zawk chu kan minister kal ta te leh ni mek te pawh hi mi in zir zau mi in chhiar zau an nih zia hi a hriat thin in ka hria a, hetah political field ah kha chuanin lo dah tha ta ila political ni lo Hei politics huang chhung ni lovah chuan pa tha tak tak hei a bikin kan Chief Minister chhuak ta chiah ah Pu Zoramthanga phei chu pakawm nuam pa ti ti duh tak leh eng nge eng hlim hmel pu reng tunah te pawh khan kha an tlak tir a nia tikhan hlim hmel pu sangin a rawn awm thei a nia eng pawh ni se ah political field ah lo hi chuanin pa chhuan awm leh pa fel tak tak pa nelawm tak tak hi an nei deuh vekin ka hria a ah chu chu a tawp khan an kan sawi ve ni ta se la engpawh ni se kha tih zawng kha tun tum video chu ni phawt teh se.